Aw vawiin hi aw vawiin hi ka sawi ang khan ni khat a ni a Mission Venghlun biakin atangin missionary mi sawm panga lai mai tirh chhuahna programme an hmang a chuan hei inkhawm an bang tawh a thingpui kan in mek a amaherawhchu. A nawlpui mi tam zawk chuan an in tawh a an saseng tawh a hei chhang te pawh a heu dawhkan ruak atang khaw in hre thei mai ang a a tam zawk chuan an in tawh tih amaherawh chu thlalak pui mi chambang mi eng emaw zat an la awm a heng hei helaiah hian missionary tirh chhuah hetah hianin mi sawm panga lai mai sign board ah an tar a chu chu an lakpui lawm a ni inchhung leh khat te ho in. A tam zawk chuan kan in tawh a a in tawh ho a inthiar fihlim zel bawk a tunah hian tlem zawng an la cham bang a helai hi ka post ve a ni a kei leh nula madingi chu tuna tarmit bun dum bun leh a bul chiah a thu thian pariat te nen khuan kan inkawp a khulai chu kan post a ni la kan sem ve a a hnai ber kan ni bawk sia. Kan dawhkan chhang chu zo rang thin khawp mai dawhkan dang ami te ka va ka va thiar leh thin a kan changkim turah kan ngai a refreshment hi theih tawkin chanvo hrang hrang te insiamin kan inbuatsaih ve a. Kan inbuatsaihna te tha takin kan ti hlawhtling ve niin kan hria a. Tin mikhual te tan pawh harsatna leh ah a chuti kha ti lo em mai tia han sawisel tur awm lo turah kan ngai a tin chutianga eng emaw han chet fel loh te leh ah an beisei kan lo pha lo anih pawn a mikhual lo kal zawng zawng te hnenah thupa kan chawi ve ngawt mai nih chu ka channel kal tlang hian aw tichuan. Hei mi an tlem deuh tan tawh bawk a a in zo inthiar fihlim zel bawk a chuvang chuan ka duh tawk anga kan dah ang e helaiah hian sawi ang khan missionary te tirh chhuah mi sawm panga lai mai sign board ah hian kan tar a chu chu hei an chhung leh khat ten thla an lak pui thin a hei a lang viai viai hei aw khati zawng kha ni rawh se vawiin sunday hman nuam vek ule awle tunah hianin. Inkhawm service an zo tawh a a nawlpui chuanin thingpui pawh kan in zo tawh a kan haw rem tawh a tichuan hei refreshment lam buaipui tute chuan a tawp kan khar a eee hei kan nula ten fel lutuk nula maruati te nula sawmi te esi te nula remi te en fel hle mai hei pu sawmte ho in. Valbena te Dawnga te Mampuii te eh hei kan secretary sap M P te eh mahni phak tawkah kan buai tlang hlawm hle mai kan nula te an fel bawk a an zarah chet vak ngai lovin eh kan hahdam phah a. A nuam ve khawp mai amaherawh chu vawiin bak chu missionary day eh missionary day ah aw missionary day ni lovin missionary missionary tirh chhuah programme a ni a zawkin a ka sawi sual nih kha aw tunah hian ah refreshment lam buaipui tu ten tawp kan khar a mipui nawlpui erawh chuan haw darh tawh a hei choka chhung lamah te mi engemaw zat an la buai bawk a ah a nuam ve nak nak e hetiang han buai nak nak te buai thei a kan awm te hi a van neih thlak em em a buai thei miah lova natna khum a awm te hi a nuam miah lo nia chuvang chuan buai thei a awm te hi Pathian malsawmna a ngai zel ila a tha umm ka tih zawng kha ri mai teh se aw.